hey senior te po mystery an ni ti po an lo in se lo wa ti lai hi chuan in mystery an lo ni reng ani hi mystery an lo ni ti po ni hriat lo kha an talent kan hai chok ani hei te khap mystery ani ti po en hriat lo kha hei tuna chuan mystery ani ti en se chok ve la tan ni po hian skill development training cái con này dùng mèo khóc mà hay Puma omi là pusiam tây thế Bin Mizoram Day, sang ni som ni pali, June ni som pakhat, kan sul nu te chui turin tu na hian, DFO hoin, kan le meka, kan lir thei ken pakhatin, in pe lo san ri awangin tu na hian, chu lir the chuang te chu arem ang angin ti hian, motor asira ten bei ta a, hey ni te po hi nai ni te po hi, hian. Sira ang bay rin eh. Ayun la Black Kit Commando pero niya eh. Sama na kampuya. Ini sih mulai jadi.